Kan ding ve nge aw. Ding tur awm ang tak ka niin ka hria a. Vawi tla tah rawi rawi na ni nih loh vangin hlim takin hmang ila kan duh hle a. Kan hlimna leh kan lawmna te min lawmpui tura kan then rual tha te in lo kalna ah hianin kawng tam tak in rawn suiin in hna tam tak te in rawn tlansan tih kan hria kan lawm a. I hmel lawmthu kan sawi tin hei kan pastor te chhungkua te pawh an hmel kan hmu a. Kan lawm hle a tiang anga lawmpui tu tha kan nei hi thenrual tha heti zo zai mai min hmangaihtu kan la nei hi kan lawm hle a, inchungah kan lawm a ni tih kha vawi zai lo pun tir tawp mai ula thain ka hria a. Chutiang chuanin kan ti dawn ni boruak hi lai thei ang ber a hun hman chho hi kan duh a, tin a thusawi sawi pawh ka tum lo va, ti a sawi tur ang chu ka nu leh pa a ka pa pawn a sawi a, hei hetah ka nu ka pa pawn a sawi tawh bawk a, khatiang khan kan ni a. Kei chuanin helai hi a pawimawh lai te hi sawi ve ka duh a, vawiinah kan pastor ina a sawi belhbawm nan ti ila, kan belhbawm thiam lo vang a, a hnu kal zel atan chawi te han sawi kan duh laia chu an nupa hei nupa he Genesis bung hnihna ah chuanin Pathian chuanin mipa chu amah chu a awm tha ti lovin a kawppui tur awm mi ka siam sak teh ang a ti a tih ziak kan hmu a. Keini chu nia, Pathian hianin keimahni chu awm hi la tha ti deuh ang le aw hi ka ti thin a, a tha ti reng lo se kan duh ve khawp mai tawh a, i tum ve ang aw? Pathian hianin mahni chu awm hi tha ti reng lo ve tawh se la, hi hi kan duh khawp mai ti tih kha kan sawi duh a. Chutiangah chuanin hetah Malakia, Malakia ziakah chuanin engvangin nge Pathianin nupa siam chi thlah Pathian ngaihsak a zawng a ni tih lai hi pawimawh ka ti a, a bung leh changa chu ka sawi dawn lo, lo zawng ve tawh mai erawh kei pawh ka zawng ha em mai. Chuvangin Malakia khan a inziak a, kha kha a bung leh changa chu ka sawi bik dawn lo, lo zawng ve tawh rawh u, ka zawng ha lutuk kei pawn. Chuvangin, a pawimawh lai ber chu chithla Pathian ngaihsak enge kan innei a chhan hi zan lam exor lak ringawt a ni lo. Ti kha kan hriat a ngai phawt mai a, enge Pathian in a mamawh a zawn tur chu chithla Pathian ngaihsak a zawng lai kha pawimawh hi ka kal tuk a, i fate an lo neih hunah pawh he Pathian in a duh ber a chu Pathian lama kai kawi thei tura anmahni in lo insiam a ngai. Tlai chu pawimawh hlei ka hria. Nu leh pa tam tak te chu lehlamah chuanin e, Kristian chhungkua te in vei tlai ve bawk em hi ka ti thin a, kum sawmna ral kaiah te in vei tawh thin a, tlai ve deuh em aw Pathian chuan Pathian ah hian tlai hi lo awm ve the tlai luat te hian pawina nei tih te pawh hla kan nei kha ti rawh u. Chuvangin e tlai te hi lo awm ve thei khawp mai a Pathian ah hian a hun lai kan ti tih loh hi chuanin nupa patling nutling nih hi kan zir a ngai niin ka hria a. Ka pa hian a sawi thin a, he thu ngan tawn tein kei pawhin ka zir thin a ti. Nutling, patling nih hi i zir ang u hi ti thin a, chumi pawh nge a sawi nasa thei khawp mai a. He thu ngan tawi te hi pawimawh hle in ka hria a, chu chu kan sawi duh a. Tunah hianin Mizo danah Mizo upa chuanin sakawlin sakawl a ping, sial rangin sial rang a ping, sen lukungah thei dang a rah lo ve a lo tih hi a dikna chen te pawh mah a dik vek e ka ti hauh lo. Mahse a dikna chen hi awm ve thin a ni. Chutiangah chuanin Kan fate hian kan hmuizia hian zir zel a ni tih kan hriat a, tun atanga hei ka naute nupa pawh thin khawng ah te pawh kan fuih fo thin a, chutiangah chuanin tunah hi kan fuih thar leh a tin kan zavai tan tuna tangkai niin ka hria a, chu chu kan sawi duh a, ih tun atanga kan nun kan uluk hi a ngai a, kan faten kan seh apiang khan lo seh ve dawn, zu in thiam i nih chuan i fa kha zu in thiam mai ang. Khati han mai. Chutiang chuanin kei pawh fa ka neih chuanin China rama kung fu zir tur pawn a kal ve mai thei. Khatiang han in en zel a, i khatiang kha i pa te kan mawhphu pum lung thei lo ka tih na chu maw? Chulai chu mawhphurhna lian tak kan nei chu chu in nun insiam nan hmang ula, fanau ten lo nei hunah pawh Pathian a in inkaihkuai tih leh turin in nun insiam ula tih kha tawi teiin kan fuih thar ve duh a ka naute. E le, helai lo kal khawm te pawhin a kan hlawkpui ngei ka ring a ni e. Kan thusawi tawi te te Lalpan man min sawmsak rawh se.